Khaw thar meuh kai tura an insingsak tum khatna a ni a. Khiangtlang hi Hranghleia'n lal nia a khawp hmasak ber a ni. Hei hi hriain Lalnu Dartleipui te, Parchhingpui leh Chalbura te pawh an lung a leng ve hle a. Anni ho hian Khiangtlang hi intlem te an la nih laiin an luahpui hman a nih kha. Khaw mipui tam zawk te lah an lung a leng, zing tin leh tlai tina an ral tlak lama vazar rual thlawk hal hal thin te chuan an khua a ti har zual a. An khaw hmun hi a rem em avangin khawhawi lah a nuam em em mai si. Tuna erawh an khaw ngainat khiang tlang khua chuan buhbal an kham khawp a thar chhuah sak hlei thei tawh lova. An khua hi Hranghlei a thatna avangin khaw dang miin an rawn bel nasa bawk si. Khu an din tir a awm sa te hi a leta tamin an belh ve tawh avangin tunah zawng an zun ek thlirim lah a na tawh a, sawi tawh angin an khawram lah an vat bua deuh vek tawh bawk si avang hian khaw thar kai tur hian a nawr tlat tawh a. Hranghlei hian a dinhmuna a din theihna chhan a pi pu te, a nu leh a pa te lah a theihnghilh ngai lova. Hei vang hian tun hunah hian an ni ho ruhro te hi a rut kim vek tawh a. Chu mai bakah a lam hmaih ngai loh an ui pahnih khupa leh buka te ruhro nen lam a rut fai vek a. Heti an han inpeih ut tawh lai hian khawmi te pawh an insingsa fel deuh duak tawh a. Mahse tute mah hi khua atangin an la chhuak lo thung a. An khaw hmun thar hi tunah pa hote chuan an sahfai hmasak avangin hei hi an la nghak a. He mi tlai la hma ang reng takah hian pa ho khaw hmun thar satfai te hi an rawn let ve leh chiah a. Heti hian an khaw thar Sezawl khua chu kai theih tura peih fel a ni ta a ni. Khua a tlai lam ruih tawh a, hetih lai hian an khaw hmun thar sat faia ni hnih lai riak ta pa ho te pawh khua ah an lal kawt kai leh inchhung velah te an zi hut hut a. Hranghlei hian an ni ho hi zupui nen a lo hmuak a, an ni hi an khaw tharah a nawlpui anga kut han thlak hmasa ber pawh an ni ta a. Tunah hian zanriah bar hun lek lek a ni tawh a. Heti chung hian khawthar hmun sat fai pa hote hi Hranghlei hian a inah ngei a la kawm mek a. Henga an sawi honaah hian kan khawthar hmun hma zet zawng a rem mai piah lamah khaw zoh leh zelna tur lah a awm e Lalpa. Kan ram valh chinah te chuan fanghmir te chuan bu an so lik lek a, chungah te chuan hlo lah a awlsam dawn zia te, lei lah a han dawn zia te lah tute pawh hian kan hmu a ni. Kawmkar leh hmun tinah lah sakuh tum te, bui lam sial leh sanghal tum te lah a kaw riak ruak a, chhimlawiah te chuan saitluang a awm hial e tiin an phur zia te an sawi ning thei lo va. Heng an phur ti ti thawm hi pawn lamah lah putar lam tawh te leh mipui te chuan an lo ngaithla thiap hlawm a. Tun ang renga an khawpa hote an phur tum hi an la hriat loh avangin anni khaw mipuite pawh hi an hlim takin pa hote thusawi hi an ngaithla hlawm a. Hranghleila a hmelah reng a lawmin a tha a tho ve hle tih loh rual a ni lova. A sir tawn tawn a thu mualkil te lah vaibel pak talh talh chungin an kik hai hlawm a. Mahse heti an hlim hle lai hian chhimkhanah erawh buaina lian tak an tawk mek a. Chhimkhan vengtute hi pawi pasal tha rualte chuan an hotupa palian tawr luah mai ralphunga hovin an vo chher chher mai le. Zan a nih loh avangin khanah pasal tha an ding lo va, bakchhe kai pel tawhah khua a thim chianah chauh tlangval te pawh khanah hian an lawi thin. Hei vang hian tuna chhimkhana dingte hi rawl thar rual deuh vek an ni a. Anni hian an khawdai te hi vel pahin khan hi chhun lamah tlai zanriah bar thlengin an veng ve thin a. Sawi fo tawh angin khaw en lai hi zawngin ral hote hian khan an kai ngai lo tih theih a ni a. Hei vang hian he minia khana ding rawl thar te pawh hi an che buai lo hle a. Mahse zanriah bar hun dawn chhova Ni pawh khawthlang tlang dung chung zawn suk chen dawn a sanga a la din lai hian khanah hian pawi rual te hi an rawn kai tlat mai a. Pawi rual te zinga an hotupa tih hai rual lo. A pian reng reng lah bem luih thei hial khawp a tihrawl ngah hian kulh hi a rawn pal thleng ta mai a. He pa hi a hmai ser kal riak ruak te. A awm tut um mai vang tan zawnga ser chuar tup mai te hian a rorum dan tur lah a hril hle a. A dung san zawngah lah an khaw pasal tha Chalhnawka chu a chen ngei ang tih hai rual a ni lo. Awm lo kawngka ang tlat maia a mit kalh ru mai chu a mitmu lian zet mai pawng hlut chuan a ti rap awm zual hle a. A hnar bawng mum tup mai te, a khabe pial lut vut mai te lahin a hmai tawk sen hlur chu a chawih em em mai a. A chal ngalh thui zet si thlawp chiah a lu hrum zial ding nghauh lah chuan a hmai bing tup mai chu a ti rap awm zual hle a. He mihring hian khan kulh ngei hi a rawn su awng pawp mai a ni ber a, hetih rual hian nangni kha hriam inthawh vaih zawngin hei keini hian kan that fai vek dawn cheu a ni. In aiin a letin kan thahnem a, nangni mai mai pasal tha pawh ni ta lo chuan pawi pasal tha te hi min khan dawn lo rua e tiin chu pa hnung chia rawn kal patling hang muk mai chuan a rawn vau lawk khur khur a. He pa in a sawi lawk ang ngei hian a hnungah hian pasal tha rual ngei. An hmel en mai pawha mihring pawi zah lo tak tak tih hriat zet nau rual zah ngawt mai hi an rawn lang zui zat a. Anni hian an fei leh an phaw leh thal te lah an rawn lek nghal fur hlawm a. Hetih lai hian an hotupa ber paliana lah chuan a fei lian zum tle vur mai chuan anni ho chu a rawn tin kualin keimah ralphung ka khuai ngam ngam chu tu ni maw? Tia anni ho chu vo chung zel chuan an awmah te chuan a rawn chhun thawi ti tih nghal thuak thuak mai a. He a chet dan leh a naute ho chet dan meuh hi zawng rawl thar mai te tan hian chet ngamna chi a ni ta lo hle a. Hetia kulh an rawn luh vek hnu hian nangni hi kan mamawh lo cheu a. In pasal tha Chalhnawka chu hmuh tuma rawn kal mai kan ni e. Buaina hran siam lovin khuaah min luh tir ngei a ngai a. A chuti lova min lo dan tak a zawngin in vai hian in ril ka kheisak dawn cheu a ni, tiin an hotupa chuan lusei tawng pai takin a rawn vo zui leh ta chher chher mai a. Heta meuh phei chuan Khingtlang khawrawl thar chhuak hlawt te zingah khur chhia an awm chu a ni ta mai a. Anni ho hi khaw thar sawn an tum buai lai a nih avangin rawl thar te zingah ro ro pawh a la nau pawl khana an rawn din tir te hi an ni miau mai a. Heng avang te hian tiang hian khaw en laiin ral an hnaih loh lai hun turah ven loh aiah tia an ven tir mai rawl thar rual an ni miau mai a. Hei hian an beisei loh taka pawi ral rorum zet zet te rawn kai thut hi hlauhna nasa tak a siam sak lo thei lo a ni. Khan meuh pal tlang ngat mah se Kingtlang rawl thar rual te tan chet ngam ngaihna a awm tawh lo va, heti an zum dak mai hi dem chi lah an ni bik der lo. Pawi pasal tha rual te hi mi sawmli chuang lai an ni a, an hmel en reng reng lahin an rorum tih lah tupa tan hai chi an ni lo va, hetiang khawpa mipa ah pawh puitling chin ngei. Ngum ṭit ek var uar tawh rual ṭhe ṭhawiin thangṭung ṭo rual vel an han vo ta mai hi zam lohna chi a ni lo reng a. Ralphunga lain an dul leh awm velah a fei lian danglam leh a ki bar nei vauh hmanga a hawlh thuak thuak reng avangin anni hi an ding zum reng ta mai a. Heti anni rawl thar rual an ṭit dak tawh lai hian Ralphunga chuan a lu a han bu nghut a. Chutah khawchhung lam melh ngur chunga kal chu a rual ta a. Chu veleh a kawite chuan ding takin an zui nghal hak a. Heti an lut thla ta hian khaw dang hawi lovin Lalmual chu an pan ding nghal hle a. Veng tinah anni ho lut thla mek lo hmutute lah an ka ho hlawm a. Hetia tual leh kawt kai vel atanga lo hmutu nu leh pa te, tar leh hmeichhia te hian ralphunga mawlh hi an rap em em mai a. Naupang tual chai lai te lah an tlan darh ar ar hlawm a, heti an lo hlau hle mai hi ralphunga thinrim meng sen rum mai hian a melh tur thei hle a. A tih tur lah hi hlen ngei a tum zia a hmelah a lang reng mai a, hetia khu an luh a chinah hi zawng a tang ru nasa bawk nen a hmai te chu a thlan huh phung tawh mai a. Heti chung hian zamna erawh a nei duh chuang hauh lova. A mi duh chalhnawk a lu hi a la lo a nih pawhin an khuaah hian thih chilh ngei hi a tum dan nghet zet hi a ni. Lalhranghlei in leh kawt kai vela khaw hmun chungchang Suia Lawikhawm pa hote chu an ṭin tawh a. Tunah hian lal inah mualkil te chuan kim taka lawiin zupui an in mek a. An titi lah kal tluangin kan khawthar hmun meuh zawng pa ho te hmun duh tak pawh a lo nih tak kha le. Khuanu that zarah fahrah taka nun bul ka tanna hi malsawmna a chang tawh a. Ka nupui dar tleipui lah khuanu min pek ngei. Ka nun khua engkima min fuih a min thlawptu a lo ni leh ta zel a. Pasal tha lah khaw dang zawng aia nei tha ka ni e. Ka mual kil te lah hei khua tina parawn kai tur chin tha in ni a. Ka nu leh pa te, ka pi leh pu te malsawm dawn kal zel pawh a ni ta hial awm e. Tunah zawng a tum khat nan khaw hmun pawh kan sawn ve ta dawn reng mai a. Lalte zingah khaw hmun sawn tum thum lai a thlen tik pawha la dam reng nih hi ka tum ber a ni e, a han ti sap a. A mualkil te chuan Hranghle chu lal tha a nih thu te, a rorela lah michhia te thlenga hmaih ngai lo mi a nih zia te an rawn sawi liam liam a. Mahse heti an lawma an hlim hle lai hian tual lamah naupangte ṭe chel chul thawm chuan an beng a la ta tlat mai a. Naupang tlan darh ar ar te karah hian ui leh ar lah an ṭik dial dial a. Hetih karah hian Chalhnawka ui patuai fing zet tawh Chalhlei lah a bavin a ngur chher chher ta mai a. Chu meuh zawng lal in a ti ti mek lal leh a mual kil te tan chuan ngaihthlak liam mai a har ta riau mai a. Hranghlei hian tlangau pa tirin nang tualchar thawm chu han ngaihven tawh khai a tih hnuah a thusawi lai chu a chhunzawm ve leh mai a. Mahse tlangau pa tlan chhuak ta hi a rawn tlan let rang hle a. Tlangau pa hian Lalpa tualah khian pawi pasal tha veng thlang ni ang lo tiat lai a lian a ding tawr luah mai e ka ti. A kawite lain an din hual chiai a. Chu mihring chu mihring pawi zah lo tak a ni ang tih lah haimi a ni lo ve a rawn ti ta mai a. Tlangau pain a mi hmuhte chanchin a rawn sawi zawh rual hian Lalhranghleia pawi hote pawi lian tak tawktu fahrah suak sual zet Chalhnawka chu rawn tir chhuak tawh khai. Kha nau lu kha ka mamawh a, ani khan ka pawi lian tak hi a tawk a ni tia au khawrh teng zet thawm chu an hre ta a. Chu veleh Hranghleia thinbutut chhuak chu a sosang zui ta phut mai a. Hranghleia hian, E khai, ka tual ngeiah ka tupa chu tunge rawn cho ngam ta chu ni? Ka tupa aiawh hian kei ka ding ang a. A tawng chhia reng Lusei tawng pawh lam thiam ta mang lo pawipa chu a lu ka han la ang e tih leh a bang laia a hreite phawi pah a tlan chhuah chu a rual dawn ta mai a. Mahse a hma chiah hian Chalbura leh Ralthanga te chu an rawn tla lut chat a. An ni hian hei zawng in mal chona a ni e. Kan tupa hian a au thawm hi a hre daih tawh awm e Lalpa. Keini lah hei i bulah kan awm a. A tul taka leh he pawi pa mai mai hi zawng kan han sawp hlum der tur lah ni tih leh kawngka puia a pen chhuak tur lo dan chu an rual ta a. An ni thian dun hian tuala pa ho te rawn inhawr tak tak tawh chu an melh pah zauh zauh va. Hetih rual hian Chalhnawka te in lam ngei Lal in hmar lam hreta Mualkil te in zinga pakhat chu an thlek zauh zauh bawk a. Heti an nin an lo khap daih hram lai hian Ralphunga lah a la au nasa mai a. Ralphunga hian a fei leh a milu lak chem chu vilikin ka kam hrilh che chu i beng khan a hre phak ta lo nge ni Hranghlei? Nge ni i sawn vak vai rawlai hum tum chuan min bum i tum ta zawk chu ni. Hei tualah ani chu ka lo nghak a, ani kha a lu ka lak hma zawng i khua hi ka kiansan dawn lo ve tiin a rawn au khawrh leh ta rum rum a. Heti a la au reng lai hian Hranghleia te, Chalbura leh Ralthanga te chu an han inbe rawn zawi sap a. He mi hnu hian anni pathum hi muang changin an rawn pen chhuak ta a. Anni hi an hnung chiah mualkil dang ten an rawn zui chhuak zat bawk a. Hetih lai hian Lalnu Dartleipui erawh khumpui thim lamah hlauthawng takin a fanu te nen an khur zawih zawih thung a. Lal leh a mual kil te an chhuah hlawt lai hian Parchhingpui pawh hlawn pari te in lamah a tlan lut ve thuai a. Parchhingpui hian inchhunga hlawn pari lo tap fai fai lai hi a rawn nang hman chiah a ni. Lalmualah pawi pasal tha rorum zet Ralphunga a la au kuk kuk thawm chu Hranghleia vin ve that thawm chuan a rawn chhilh hmak a. Heta an pu ber Hranghleia'n Ralphunga. a chhal let lai hian, Ka nu, Taite hi ka chelh zo dawn lo ve, tih leh Parchhingpui rawn lut hlawl lo kuah chu Hlawnpari chuan a rual ta a. Hetih lai hian Chalhnawka pawh ngawi ranin tui um hmunah a ding khawh teu mai a. Chalhnawka hian a milu lak chem chu a tah reuh mum pal mai chuan a tat zalh zalh mai a. Hetia ralphunga sual tura a inpuahchah lai hi a farnute pahnih hian a bana uaiin tap chungin an thlem ngat ngat a. Anni, Hlawnpari leh a fanute pahnih hian Ralphunga hi an hriat chian tlat avangin Chalhnawka hi an ring zo ngang lo a ni ber a. Hlawnpari phei chuan a vahpa Ralphunga hi mihring nun rawng berah a ngai nghet hle a. An khua a awm lai lahin Ralphunga hi tlangval a nih tawh avangin a hlau thin hle kha a ni a. Heng avangte hian a fapa Chalhnawka hian sual lovin a pute chuan thu thain thelh hram se hi a duh a ni ber a. Mahse a fapa hi a thlem lungawi theih si loh avangin a nu rawn lut hi tap chungin a lo kuah ngawih ngawih mai a. Chalhnawka lah a tawng duh der lova, a pi par chhingpui meuh pawhin a han zilh a, Taite, ani hi zawng i khan loh kan hlau em a tin ni. I pu ka han bia anga, ani chuan in inkar buaina hi a ching fel ngei ang tia a han thlem pawh chuan mipa chuan chotu chu kal hlen thiang a ni lo ve ka pi tih chiah a sawi hnuah a milu lak chem chu a tah zawm leh ta zalh zalh mai a. Chutah a duh tawk a ngah ta nge ni a milu lak chem? A pa pasal tha Chalhleia'n a kuta a rochun ngat ngei dap hriam thap tak chu zei zetin a han zut zalh zalh a. Chutih pah chuan Chalbura tupa Chalhlei fapa Chawhnawka hian a tih tur a hlen ngei a ngai a ni ka nu tih leh a farnu ten an lo uai ve laih laihna kut lak thlak sak chu a rual ta a. Hetih lai hian tualah lah mipuite chu an rawn lawi kim ta hial hian a hriat a. Ralphunga lah thinrim hmai senin Lalluh ka pui a ding hrang hlei melh chung chuan a au nasa zual tawh hle a. Heti a lo la au lai ngei hian Chalhnawka hian an luh ka pui a rawn pen chhuak theuh theuh ta mai a. Tualah a milu lak chem chiah kenga a rawn tum thla ta hi mipuite chuan haw hawiin an lo thawm chhilh ta hluah hluah a. Chu veleh Ralphunga pawhin mipuite thlek lam chu a rawn hawi zui vut a. Hetah chiah hian a mi duh ber mai Chalhnawka hi a rawn hmu ta a ni. Chalhnawka tual rawn kai hlawt chuan mi dawi zep tak te angin tualah mipuite hmuh laia inchhal ve piap piap lam reng a ngaihtuah tlat lo. Thiam thu emaw, thumu hnu emaw sawia rak kual vel a tum lo hle a. Tualah mipuite hmuha pasaltha pahnihte inhauh chiam mai hi zawng Chalhnawka mizia lah a ni tlat lo. An kai chen a pelh hlawt atanga pen thum a rawn pen hnuah chak em em maiin a rawn duk chhuak ta per per mai a. Heti a rawn tlan thleng ta thuak hian ralphunga lo ding khawh lun lai lo au leh tur chiah chu a rawn phei sah ta bur mai a. Heta a han nawr zui ta hian ralphunga hi a tawlh nghal dawr dawr a. Ralphunga hian an han inchhal vel ta phawt ang chu tia a lo ngaihtuah laiin Chalhnawka mitmeng vual chhah tap tawh hi a rawn thawk na nghal em em mai si. Mipuite lah an chem inkhak ṭek chuai chuai karah chuan an lo kimki chawi chawi a. Parchhingpui leh Hlawnpari te, Chalhnawka farnu te phei chu khumpui thim lamah an tawm chawi chawi hlawm a. He inmalbeihna thlir tur hian hmeichhia te chu sawi loh Rawl thar te hial pawh an rawn lawr ngam mang lo va, hei meuh chuan thisen lah a phut chhuah ngei dawn avangin mipa kei ka ni ti chin te tan pawh en ngam hi thil harsa tak tur a ni reng a. Chalhnawka hian Ralphunga hi mualchhak lam hrul thleng chho rawkin a nawr tawlh nghal a, mahse Ralphunga hi mihring thluak tha, a thapui lah fei chi leh buluk a nihna hian ṭanhmun a siamsak zui lo thei ta bik lo va. Chalhnawka'n a rawn nawr leh chiah lai hian, Nau Chahai, i lu kha ka duh a ni, tih tuar tuar pahin hmar lamah mual chhak hrula in pakhat kailawnah chuan zuan kai zauh pahin a han petek thla zui zat a. Heta ṭanhmun a rawn siam ve ta ah hian Chalhnawka pawh a chem rawn vai chhuah a bum reng reng hian a tawlh ve in a chang chuan a kun leh zauh zauh ṭhin a. Hetih lai hian mipuite lah haw haw in an lo au ruih ruih a. Hrangleh meuh pawhin Ralphunga chu a che thiam hle tih a hriat avangin a tupa chu a lo au nasa tawh mai a. Chalhnawka hian Ralphunga hi a tuan a tha tih lah a man nghal chat a. Hei tak hi a dan beh hneh loh chuan amah zawk hi a tlu thut thei reng tih hi a inhre khiau a. Hei mai bakah Ralphunga hian a fei leh a milu lak chem a hmang kawp tlat mai a. Heng avang te hian a fei a vai leh fur fur kar laka a chem a rawn vai ta thut thin hi a hlauhawm thei hle a. Heti a rawn hawla a rawn vai thinna lamah hian Chalhnawka awm chu hmun hnih lai chu a rawn vai thawi peh ta hawk hawk reng a. Mahse heti chung hian Chalhnawka hian thih chilh thak pawh a pawisa tawh der lo. Ralphunga'n a fei a rawn hawlh phei leh zawk chu Chalhnawka chuan a lo eu san leh zauh a. Heti a eu zauh lai a rawn ding chhuak leh chiah hian a thawhkhatna chu a han sat ri leh ta chuai a. Ralphunga hian a chem rawn vai hi a chemin a lo hlawi kawi zawk a. Heti a lo sah per sak zawk lai hian, Kha raw, keimah Ralphung ka tuan tunge dang zo ngai ni? tih leh a fei rawn chhuk hawlh chu a rual leh ta a. He a fei rawn hawlh hman tlat mai hian Chalhnawka ke rek hi a rawn thawi thi leh ta thawt a. Heta meuh hi zawng tum thum lai a khawih hliam hmasa ta hi Chalhnawka thin so bulh tawh hian a rum khum ta dat dat mai a. Chutah Ralphunga insaseng hnung tawlh leh zuk chu hnuai lamah a dinna atang chuan vaivut khu luih khawpa chaka va tleng phei chu a han rual thut a. Heta a va nang ching ta hian Ralphunga'n a fei a rawn theh chhuak leh zawk lai hi tawnghnih chen velah a chhawk sak ta hmawk mai a. Hei tak hi Chalhnawka tum hmasak ber hi a ni a. A fei hi a chhawk sak hnu lamah zawng Ralphunga hian a nawr dan a danglam ngei hi a ring a. A rin ang ngeiin Nava ka that ngei dawn che a ni. I lu hi ka la anga pawi khawtin a mite hmuh turin ka bangpuiah ka tar dawn a ni tih leh a fei chhum tawi lam paih chu a rual ta a. Hetia a fei a han paih ta hian a zum lam tawnghnih chen vela sei tlakna lama tlan hi a han rual leh thut a. Mahse heta a han pe teksawn lai tak hi Chalhnawka hian rum dat pahin a vai khalh leh ta nghek mai a. Heti chung hian Ralphunga che chhuak phut hian a chem lo vai a lo dang bet hi a lo vai per ve leh hman tho mai a. Heta an chem ve ve hmanga an han insat zui ta tak tak hi an thawm a ring. Mipuite au thawm lah a nghawrin a nghawr thei hialin a hriat a. Ralphunga hian Chalhnawka hi chung lam atanga zuana chhip thlak hi a tum zui zat a. Mahse a han insiam rem tur hi Chalhnawka hian rang fe fe a lo sah pahin a rawn nawr hman zel ta mai a. Heta meuh zawng Ralphunga inveng zo ta lo hian beidawngin tawlhlat a han tum thuai a. Mahse heta a han pe teksawn zuk lai inher vut hi Chalhnawka rawn khawh phei leh ta thut hian a ban puamah a rawn tai peh ta dur mai a. Heti a ban puam vei lam tihrawl lang tun khawpa a rawn tai ta hi a rawn vir let zui leh zat a. Mahse hetia thinrim taka a rawn au pah leh a chem a rawn vai ta thut hi Chalhnawka hian a lo bum nalh leh ta pek hle a. Hetia a lo bum ta erawh Ralphunga hian fuh zetin a rawn zuan zui thut a. Mahse a han insiam rem tur hi Chalhnawka lo tleng let phut hian chak takin a chem a vai thlak hmain hnuai lamah a lo tleng pel leh hman tlat mai a. Chalhnawka tleng phei ta zel hian a zuk tlak din chutna lai atanga hlam thum dawn a hla. A tleng thuakna lama vaivut khu phei rum rum karah a rawn lang leh thut a. Mahse tun tumah hi chuan hmun leh hmunah an chem hmanga innawr tawnin mai insi deuh thawiin an inchilh ri ta rep rep mai a. Heti an innawr lai hian an awm zawn ve ve a an chem hma theh hriam lam chu a innawt ri ziau zawk zawk mai a. An chem ken lohna lam ban tawr dun zet chuan an kawngpuan venah an intham tawn ta nget nget mai bawk a. Heti lai kher hi zawngin a tu amah hi an inthlah ngam tawh der lo va, Chalhnawka hian a thlah vaih zawngin an awm thlawp a an chem an innawr beh sak ngat ngat hi Ralphunga hian a rawn zai tlang ngei dawn tih hi a hre khiau a. Chutiang bawkin he a ngaihdan hi Ralphunga ngaihtuahna a ni ve bawk a, hetah meuh hi zawng inthlah tawn ngam si lovin an thlan far zawih zawih khawp a nasa leh An hliam atanga thisen baw zawih zawih khawp atang chuan an innawr sai ta ngat ngat mai a. Pakhat zawkin phih sawn tumin pakhat zawk puan ven bilhna a phih pah a. Chutiang bawkin pakhat zawk lah in phih sawn dawr tumin a phih nghek nghek mai bawk a. Heti an innawr reng hi chuan a kum naupang zawk Chalhnawka thapui hi a zuai hma zawk awm e tih lah mipuite rindan a ni zui tlat tawh a. Chalhnawka hian a tha a thlah vaih zawngin a hliam na hle ang tih lah a lang sa reng bawk si. Mahse Chalhnawka hian a ngaihtuahna fim kak mai hi a la hmang ngat reng a, hei vang hian a hapui lang chho vek khawpa ang huau chung atang Ralphunga hian a nghaisa zui thei lo tawp mai a. Mahse Chalhnawka hian fing taka beih hi a ngai tih a hre reng a, hei vang hian thawk khatah a puan ven kawnga a phih ngat ngatna chu thlah thut pahin hniam zetah a han kun ta thut mai a. Chu veleh mipuite hlauthawng chu an lo chiau nghal chul a, hetih lai kher hi chuan Ralphunga kawite pawh lawmin an lo au chhuak nasa mai a. Mahse Chalhnawka kun zauh hnung thawi thuaka Ralphunga'n a tha thlah thutah a han vai tlang furah hian Chalhnawka hian hnuai lam atangin a rawn vawrh kang ta thut mai a. Heti a rawn leh bin pah hian a chem chuan a mal chhung lamah hmuh hman mang loh khawpa rangin a han tai nghal zawk mai bawk a. Heta Ralphunga tlakhuta luih hian a mal vei lam tihrawl uai peh thla duai mai chu na a ti hle tih a hriat hle a. Mahse Ralphunga hian thih chilh thak hi a tum sa avangin a rawn pawng nawr zui leh rang ta hle a. Mahse heta a rawn pawng nawr leh lai hian vaivut khu luai luai kara Chalhnawka kun zavin a lo tai lai hian feibung kha a lo zuk ban hman ta nge ni? Ralphung a rawn tlan leh chiah zawn penga awm vel lek a hnaiah hian rawn din chhuah leh thut pahin Chalhnawka hi a vir ta zawk a. Heta a han vir rual chiah hian vaivut khu luai karah Chalhnawka kut atang hian fei hmawr zum lam tawnghnih chen vel kha a rawn thlawk chhuak ta zawk mai a. Hetih rual chiah hian Ralphunga pawh a ding nghal chawt a. Heti a la din reng laia vaivut khaw luai a han ven deuh ve leh hian Ralphunga hi mipuite hian an hmu chiang thei ta a. Hetia dak deuh sup sup chunga an han en chiang ta ah hian Ralphunga awm zawng zawng hi thisen hlirin a lo bual sen thla zui a. Heti a thisen hawrh thla bawrh bawrh hi leiah a dinna vaivut zawng zawng chiah sen zui khawpa nasa chuan a dir thla zawih zawih mai a. A awrah chuan ama fei bung ngei lah a ki bar nen lam lut tlum vek khawp a thukin a bur mur mai a. A nghawng hnung lamah a tukhum hrul hnuai chiahah chuan a fei hmawr hi a ki bar nen lam a rawn lawr zum vur mai a. Chalhnawka lah a din ngai a ding kun dahin a chem chu hnung lamah a lo lek khawh leh zaih tawh a. Mahse Ralphung a ding khur dur dur lai hi a inher sawk hnuah a tlu khu zui ta luih mai a. Chu veleh mipuite au thawm chu nasa leh zualin a rawn ri thum leh ta chur chur a. Heti an hotupa a tlawm chin tak hle avang hian pawi rual te lah tlan chhiat tumin mual chhim lamah an inhawr chho ta nghal a. Mahse heti an tlan zui hak hi Khiangtlang khaw tlangval te hian an lo hual ping zui hmiah mai a. Hei hi Hranghle khan a tir ata a lo hrilh lawk tawh anga val upa leh tlangval te chet zui vang hi a ni a. Heti an ni an rawn inrawlh tak si ah hi chuan keini zawngin kan hotupa thu hi kan zawm mai chauh a ni e. Khuaah hian ani hi kan rawn hruai kai ta mai chauh a ni, tiin pawi rual te hian Valupa Ralphawka hi ngaihdam an dil ta chuk chuk a. Mahse Valupa hian Lalmuala tlankhawm mek mipuite au ruih ruih thawm kar lakah chuan pawi hote chu an hnung an khirhsak zui hmiah hmiah ta mai a. Hetih lai hian Lalmuala erawh Chalhnawka hi sepin a hnehna ropui tak lawm hian an sa hawk nasa hle a ni. An inbei lai a hmuhnawm lutuk avanga lo tang thlan dup thei hial mipuite lam chu an pui ta mep mep hle a. Hranghle meuh pawhin a zupui lem kai deuh tawh chu a tal harh ta vek hi a ni ber a. Hranghlei hian a tupa Chalhnawka hi Chalbura nen mual laiah an pawkual va va reng mai a. Heti anni pahnihin an inpuak chhawk lai hi haw hawiin mipuite lain an lo au chhilh dur dur bawk a. Heti lai hian Ralthanga erawh mual sirah a rui lungpuam lawm bawk si chu a lo men nasa mai a. Heti khawpa a khawnawta an hlim laia a ni a lo men ta tlat hi mipuite tan hriatthiam phak chi a ni tlat lo. Lalnu Dartleipui pawh nu hnap maiin mittui nen a rawn tlan chhuak ta nge nge a, a hnungah a fanu te lahin la tap teuh chungin an rawn zui ve mek bawk a. Mualthlang lam atangin hlawn pari lah a hmel tha zet mai kara a mitmeng mawi fahrana mittui tling piau chung chuan a fanu te nen a nu Parchhingpui te nen an rawn tlan chhuak a. Anni ho hi zawng an hmel lah a tha lah tak bawk nen an khaw mipuite chuan an hmel tha zet zet kara An hlim lawm mittui luang ngiai mai te chu hmuhnawm hi an ti leh ta em em mai a. He hunah kher hi zawng an ni Lalvua vang hmeichhia te hmel thatna hi a par vul zual leh ta hle a. An heti takah hi chuan putar rual te thlengin an lalnu hava an rawn tlan chhuak hi insik ru hlawk hlawk chungin an lo ngaihmelh lo phal leh ta mang lo va. An ni ho zingah lah an tlan zawng a, an malte var zet lo lang palh ta thin han ngaihmawh duh lutuk lah an awm tawh der si lo. Lalnu Dartleipui mal phei chu a lo lang thui ta deuh zeuh nge ni? An khaw pathlawi rual hote zingah daitam lam pana mahni dawrdawm ṭa chunga put ru lah an kat ta nawk a. Lalnu leh an vua vang te hian Chelhnawka hi an kuahin a biangah te chuan an biang no tak tak te chu an sik tir nawk nawk ta mai a. Heti khawpa lawma an lal leh a vua vang ten lalmual an chan rih lai hian mipuite hian mual sirah Haw haw in an lo au chhilh hluah hluah reng a, sawi tak angin Ralthanga erawh mual sirah tute in emaw tlangban uai chunga hawi kual hru hru chungin a men uar ta tulh tulh mai a. Chu meuh zawng amah zawnga hawi ruai reng Lalhranghle chuan a rawn hmu fuh ta ngei a. Chu veleh a bula lam hah hah reng a mual kil pakhat chu Ralthanga ko tur chuan a han tir ta a. Chu Mualkil Thangipa pe tek nalh chuan Ralthanga lo men reng na hi a rawn tlan thleng thuai a, E khai tawna pa, keini kan hlim vawr tawp thlen laia khatia i lo ṭah tak mai ni. Hei Lalin mual laia i hming a lam zing hle a, kal rawh khai, uar lua awm lovin beng thleng thlengin bawp i va khai teh ang khai, a han ti sap a. Chu ve leh Ralthanga chu lehlam hawi to deuh sawk pah chuan a tap titih chu a ni ta mai a. Heti a han insut ri deuh hruk maiah hian tlangban chu a han uai chat zui ta hmawk mai a. Thangipa tih ngaihna hre ta lo chuan a dar hlai phuk maiah chuan a han kuah ta thuai a. Heta a han kuah lai hian keimah mah lal chuan min ngaihsak tak lova ai ka ṭahpui ta a nih hi tih leh a rui lungpuam bawk si chu Thangipa awma a hmai rawn phum meva ṭah chu a rual ta mai a. Chu veleh Thangipa nuihza si insum ṭang ṭang chuan Lalmual lai aṭanga rawn hawi vut Hranghleia va hui chu a han rual nghal thuai a. Hranghleia lah nui var chungin a rawn tlan rang hle a. Heta Hranghleia'n a lam hmaih loh zia te, an hlim an lungngaih tawpah pawh a hming chu a lam hmasak ber a nih thu te a han hrilh lai hian Ralthanga hi lehlam hawiin a nui dir ta nget nget mai a. Chutah an lal leh a unaupa leh a thian tha ber ni bawk Hranghleia chu nuih tawp chut pah a rawn thlekin a han melh ta ru a. Heta a rawn hawi let ta hian kei mi hrangval ka chhawn tun dal zo ngai maw? Ka tualah ral lu a tlu, ka chawn ban ar ke ziak ban na maw e, tia ral lu lam hla chhama rawn lam chu a rual zui ta a. Hetia ral thanga a rawn lam phei ta hi mipuite chuan kut bengin an lo thawm chilh ta hluah hluah a. Ral thanga hian mual lai a rawn thlenah meuh zawng mipuite chu an rawn pang aw zial lut ve leh ta mup mup mai a. Heta Ralthanga hova lampui an han thai lai hian vaivut khu te chu van lamah a inzar khar chho duar thei hial a. Heta an han lam ta tak tak hian zanriah bar chu sawi loh ni an lam tla ta thak mai a ni. A tukah Ralphunga lu chu ropui taka lam a ni a. He mini hian Hranghlei leh Mualkil te hian Ralphunga kawi an man te pawh an dawp chhuak hneh hle a. He an thu hla te hian an hma hun tur lah a hril dawn hle in a hriat a. Heti an dawp chhuah hnu hian Khaile, in ral nawrna karah zawng tunge mahni Salman te in chhuah sak ngai ni. Tlangval te u khawdaiah heng ho te hi kai chhuak ta ulangin Kan khua min rawn kai chilh ngam tak a reng reng aia hrem zawng an phu ngei e, a ti ta hmiah a. An ni hruai chhuaka tlangval 30 lai an thawh hnu hian hei hi kan thu rel hlenna ni teh se. Heng pawi ral lu hi kan han lam leh anga naktuk lamah zawng muang lova kan khaw thar kan kai a ngai tawh dawn ta e. Pawi ral hote thu hian hmanhmawha kan chet a ngaihzia min hrilh ta a ni ber a. Kan khawhlui hi an duh tak a leh rawn vehin rawn kai chilh zui ta mai mai mah se a pawi ta lo ve, tiin a rorel chu Hranghle chuan a bilh fel zui hmiah mai a. Hetih lai hian pawi ral an man te hruai chhuaktu tlangval 30 te pawh an rawn let ve leh chiah a. Anni ho hian pawi ral ho te lu hi a bo a bang awm lovin an rawn khai haw vek a. Heng ral lu te hi an han lam leh a. He an ral lu lamnaah hian Hranghlei hian a rorelna thu pawh kha a puang chhuak zui ta a ni. Khuanu venna a zarah Pasalṭha Hranghlei chuan bu a let ve ta a, he a bu letna pakhat chu khawthar a kai ve tur hi a ni. An hnam lusei lal khaw tam tak te zingah khawthar kai hman lova ralin an run ram tak hi an tam hle a, Hranghlei erawhin Chalbura te, Pasalṭha Ralthanga te, a khawtuala tlangval huaisen tak tak te nen an ṭan rual zar a zo ve ta a. Hei ngei hi khuanu malsawmna dawn a taka a hmuh theih ngei a ni a. Zing var ṭianah kawl eng ṭan raih tawh a lan chauh laiin mipuite chuan meichher nen Lalmual an rawn pan ta luih luih a. Heta chhuak hmasa tur nunau te hi tlangval za dawnin an veng anga an rual hian Lalchhungkua leh Mualkil te pawh kal hmasa tura ngaih an ni. Lalmuala khaw mipuite rawn lawi luih luih chu Lalhranghle chuan a han thlek kual a. Chutah Lalnia khu a awpna hmasa ber a in chu khawhar hmel takin a han thlek let vut a. A bulah lah a hmangaih Lalnu Dartleipui a ding nu zam mai a. Dartleipui hian a nu tak anga a en tawh. Hranghleia nu sulhnu hlui hi mittui tling piavin a enin a rohlu neih ve te chu duat takin a khawm vek a. An kawmthlang lamah par chhingpui te, Lawnpari te nufa za te pawh an rawn inphur bawr lak hlawm a. Lawnpari te hi an pu ber Hranghlei rawt angin Lal in hi an rawn pan hmasa ber hlawm a. Hetih lai hian veng tin atangin nu ho te leh nula te, tar lam te leh padar ben chenin an rawn inhawr thim phei mup mup hlawm a. Lalmuala an han innghak khawm ta meuh chu an chhangchhe tlang bawk nge ni? Naupang thenkhat te lah lo inbak kaih mai tawk lah bo lo. Ui leh ar nen vawk nen an ri chuah chuah ta mai a. Chalbura meuh pawhin a vawk pa a rawn khalh chho nasa mai a. A hnung maiah lah Chalhnawka chuan a pu chu puiin an pu tuin hawlh rawk nen an rawn inkhalh ngek chho ruai ruai ta mai a. An ni pu tu vawk khalh lai lah hi a ngeng deuh bawk nen hnam hruiin a ke hnung khing hniah an thlung chungin kawm karah a rawn lut dum chho ta zut zut mai a. Hei meuh zawng Chalhnawka meuh pawhin a thlan tla phung khawpin a buaipui hi a ni hawt mai a. An ni pu tu ang tho hian ran ngah deuh chhungkua te chu a buai zual an ni hlawm a. Mahse khuanu hian Lalhranghlei leh a khua te hi maltin a lo sawmna aia ran khawm tur ngah tak te a siam hi Hranghlei leh Mualkil te lawmna ber hi a ni thung tlat si. An ni hi chuan chhungtin te an buai laih laih lai hi nui var chungin tualah an lo thlir a, an khawthar tur lah a nuam dawn bawk nen. Kan hnam Lusei lala zawngah hian ka van nei ber mai awm e ka ti. Ka han thlir mai hian ka rin loh tak tak chhungkua te chenin ran chum nena rawn inkhalh chhuak ta an kat ta nawk a. Tlak veng hmeithai pi luni thlengin ui leh ar an rawn khai a, an rawn hruai thei ta diah mai hian ka lawm a ti zual e tiin Hranghle chuan a lawm zia a mualkil te chu a hrilh hial a. A mualkil te lah an lo phur, an vai bel pak talh talh chungin an kik hai hlawm a. Hranghleian a sawi ang tak hian an han pem chhuak turah hian rethei te awma an ngaih thin te pawhin ran khawm tur an lo nei fir fer vek reng a. Hei hian khaw rethei tak an nih loh zia te, Hranghlei that zarah an lo indawm tel tel thin kha a lo that zia lah a hril viau a ni. Tualah pa hote leh tlangval rual an buai hle a, khaw mipuite hi kalphung fel tak neia an ven a, an khawsak dan an chin fel sak vek zawng a ngai ngei mai. Tlangau pa lah kik hai chungin a tei sek reng a, ani hian kut khawr meuhva avin, Khaihkhai, chhungtinin mahni neih ro tha te chu fel taka dah hran tur a ni e. Mahni phurh zawh tawk lova liam phurh loh tur a nia. Kan lak bang te hi zawng pa ho te chuan an thiar leh mai dawn avangin nu ho te kha duham luat lova i ti teng u khai. Hei hi lal thu pek a nia. Tamah kan inpal buai theihna khawp zawng a thawh khatnaah hian ken loh tur a ni e, tiin ding sawi ang tleih tlawiin a au kual nasa mai a. Heti a nih a au lai hian khai le upa te u veng tinah kal ulangin kim lo kan la awm awm em tih te chu han chian tawh u khai. A khawi lamah nge ni kan unaupa Ralthanga lah a khawsak tak awm ni ka hre ta lova. Ani hi tun thlenga a la rawn lang ta hauh lo hi ka zawn rukna lah a rei ta dawn dawn e. Tiin Hranghleia chuan a mualkilte chu a han hrilh ru sap a. Hetia an intirh liam mek lai hian vengmawng lam chu a rawn khu chho ta luih luih mai a. Heta vaivut khu hi a nasa deuh nge ni? Nunaute hial chu an meng phawk nasain Hranghlei leh mualkilte lah an hawi thla nghal thup mai a. Rei vak lovah chu vaivut khu luai luai chu a rawn hnai chho ta ngei a. Hetia Lalmual a rawn thlen dawn hian vawkte chum rual khat leh a pui dul hnuk titih khawp a hnute bawr uai nasa zet. Mawng er tan khawp a dul kiar lusei pa vawk ngei hi an rawn tlan then chho nasa mai hi a lo ni a. He vawkpui chum leh mawng er zet mai leh a naute te hnung maiah hian Ralthanga ngei chu hawlh rawk nen a kut lehlama ar khai bawr luih chung leh papui phur bawr luai chungin a rawn thawk ta ngei a. Ralthanga papui phurh lian fe maiah hian bel ung fe fe te, hmunphiah tawngtawl tawh tak tak te, a nupui puanbu leh pawnpui khak zet zet te, sarepna tul te chenin a rawn inthiat ther fek fuk mai a. A khel pawh hrut mai tawn tawn ah lah sa um bur te, rabawm leh aiawt te chenin a khai bawr luai mai a. Amah lah bel mang karah a mit deru chungin a rawn meng lian nasa mai bawk si. Zan lama a lem kai tak lah zing lamah a lo la chhunzawm ta nge ni? A chil thli te chu a rawn beng zeh chho nuaih tawh mai a. Heti chunga a vawkpui mawng er zet leh a thum nghal rual a rawn khalh chho khu ta luih luih kher hi zawng tupa tan mah lo nuih loh theih a ni ta ngang lo. Ralthanga Lalmual rawn lut tur hian a vawk rual kawm kar a put ta thin te lah a hawl ri thuai thuai mai a. Hetia hawlh rawk a han len ta thin che velah hian a kut lehlama arpa leh ar nghal rual an ke a hrui kha va a tawn khawm hnu a khai te lah an rak chuh chuh mai thin a. A khela arbawm pathum lai a khai te chhunga ar thum te lah a bawm chhungah an thlawkin an rak chuah chuah a. Hetiang reng renga a rawn invai buai lai hian a hnung maiah lah a nupui tawi leh an fate chu an rawn inkaikawi chho duah mai bawk a. A ni lah bawr bawk. A te ber chen chuan arbawm an rawn kuah chho far mai a. Nu ber lah belmang kai nuaiin a rawn kal tau chho nasa mai bawk a. Nu ber hian pa ber inkhawn kim nghal ta lutuk hi a tei thei vak lo nge ni? A tawna pa khawsak dan em em hi zawng chhung chhunga pial ral kai nghal tum ang hrim a ni awm a. A tum khatna inkawi fel duak tur a tih tak avangin kan rawn heti tak nuai hi tih leh Lalmuala rawn inkawi thlen chu an rual ta hram a. Hetih lai hian pa ber Ralthanga erawhin a vawk rual la khalh hleih theih der loh te chu chhimlawi lamah Lalmual paltlang chovin a la um khu chho luih luih mai a. Hetah meuh zawng hrang hle nuih za bawk si. A unaupa Ralthanga chu a lainat bawk si chuan, E khai, heti rep rep tur hi a ni ngai ngei e. Lusei pa te chuan le, engkim hi rul a rawn eih takah tal pawh kan tia kan lam kim ta ngai a ni. Kawnge tlangval te u thawk u langin kan pasal tha ropui ber chu han pui tawh u, tiin tlangval thenkhat te chu a tir ta hial a. Mahse anni an han thawh dawn lai hian a ngai lo ve ka pa. Kei ka han thawk anga ka pa ram te hi zawng kan khalh khawm thuai awm e. Chung tinin buaina kan ngah a, hetih karah puih ngaia awm zawng a mawi lo ve tiin Raltawna chu a tlan liam ta nghal a. Mahse Raltawna a tlan liam lai hian Ralthanga hi chhuah veng lamah chhimlawi atanga an rawn inkhalh let thla leh ta chu an rawn khu thla leh ta luih luih a. Ralthanga vawk rawn khalh let thla leh hian ri teh ri teh a khai Sangpari pa banah te luh a tum ka ti tih pah chuan a vawkpuiin ban a su ta chu mak tih hmel zetin khuangtum tia maia mengku chungin a melh kuau mai a. Ban a sut tak avanga ban a luh tum anga a han puh ta lah hi mipuite lawm zawng tak mai a lo ni leh lo thei ta lova. A vawkpui chum terh tawrh la, a ban sutna lamah a na tuar a ngek thawm chu a bei ring em em mai bawk si. Helai atanga Lalmuala thlun mai theih tura an rawn inkhalh kai ta hramah hian Ralthanga hi a bel mang kai nuaih karah a hmui ser awng pum mai kara a ha hmai pakhat lian tak awm hrang nulh lang vek khawp a nuih dir chu a han rual a. Hetia a nuih dir tlek tlek pah hian a vawkpui ke chu hnam hruiin a hling mual mual mai bawk a. Chutah a han tho hluai a. Heta a han tho ta hian khawnge Ngura pa lah a lo la inpeih ta bik lo a ni awm hi maw? Tih leh a phur ngai ngai nen Lal in lam pan chu a rual leh ta chut a. Heta Lal ina a papui phurh lai nen luh ta tuma a han bei ta mawlh hi a ropui tih piah lam a ni leh ta hawt mai. A papui phurh ngawt pawh savawm pum dawng ai pawh a lian. Arh var huk khawp a lian a nih chu a chhapah a khel sir leh a mawng zawn a, a arbawm khai nen engkim mai a khai bawr luih si avangin lal inkawngkapuiah meuh chuan a leng lo tawp hi a ni mai a. Amah lah pator tum tawi lam a nih avangin a khat lut mup hi a ni ber a. Heti a phur nen luh ta tuma a han invai buai lai hi a khai tawn a pa, i phur tal kha chu nghat ta mai tawh khai. Tiin Hranghleia chuan a lu ka pui sirah nui bu tlauh tlauh chungin a lo hrilh a. Mahse Ralthanga hian a phur hi miin an ruk bo mai a hlau nge ni? Kawngka ah chuan luh ta tumin a bei lui ngut ngut mai a. Hetih lai hian inchhung lamah dartleipui lungleng leh mittui tling piau lai meuh pawh a mittui nen a lo nui khur char char tawh a. A ni ang bawkin hlawn pari te nufa za leh par chhingpui te Lal fanu te lah an nui nasa lutuk chu an mittui a tla zawih zawih ta mai a. Tual lamah lah an rawn hawt chang chho va, hetia mipui ten au hluah hluah chunga an rawn hawt chang chho ta ah hian a leng lova kan ngaihah te pawh hian eng eng emaw te hi chu a lu nungin a lut ve leh mai thin. A tawlh panal a thlen hma hi zawngin a tialah a la pang cheh nal mai thin ta lova. Pa lu nge nge satel dum dai lu ang vauh mai a, a pir si hi zawngin kan bei zel ang chu, tia awmze nei fe a pa hote melh deuh rulh pa tan lak chu a han rual leh ta tlat mai a. Heta a patling ngum tial tha nen meuh a han bei ta hian a arbawm leh papuite sawi ri tuar tuar khawp hian a bei ta mai a. Chutah meuh zawng lal in kawngkapuiah chuan thlan hluamin a lut thei ta nge nge a. Mahse hetia ral thanga che ta zauh hian entir tha tak hnuchhia erawh a duh vang a ni mah zawk a, a kar lakah fiamthu awmze nei tak ngei. A, leng lova kan ngaihah te pawh hian eng eng emaw te hi chu a lu nungin a lut ve leh mai thin. A tawlh panal a thlen hma hi zawngin a tialah a la pang cheh nal ta mai thin lova, pa lu nge nge, Satel dum dai lu ang ava a pir tawh si hi zawngin kan bei zel ang chu, tia engemaw lam hawi kawk deuh taka a han tawng deuh zauh hian nuih lah a ti za em em mai bawk si. Heti rual hian tum chuan kawng a awm ngei tih hi a entir tha fe mai a ni pah fawm a. He a chet dan maksak tak hian tangkaina tak zawng a nei leh ta riau a ni. An insingsak thawh khatnaah tunlai tawng takin Ralthanga'n record a break leh ta a, heta a chet dan hi an lawm lah a hlawh leh ta em em mai a. Hetih lai hian ni pawh a lang lek lek tawh a, he hun hma ver vawr hi an chuh a ngaih avangin Hranghle chuan leihkapui a rawn chuang chhuak leh ta a. Chutah a vaibel chu a han pak tual a. Pak hnih thum vel a pak hnuah a khawmi tuala awm nghuk te chu a han nuih suk a. Chu mi hnuah uluk fein mitin te chu a han thlek a. Heti a thlek kual leh hnu hian Khaile, Khiangtlang kan tual a nuam, a te ber atanga a lian ber thlengin lunglen a zual tih zawng kan hmai tlangah a chhiar thei e. Marawh chu zep thu cheng lo, he kan khawngainat kan awm chilh reng hi zawngin kan mawngah ek a chhuak dawn ta lo hial a. Chu a chhapah kan zun ek thli ai rim lah chawbar ti nuam lo khawp a ni dawn dawn e. Kan tlang thar turah erawh harsatna a awm dawn lo va, buhbal ngeihna leiah kan inben bel dawn avangin kan hlim tur a ni. Maltin sawmin he hmunah hian kha chen kan lo khawsa ta a. Heng avang te hian kan khiangtlang khua hian hriat reng lah a hlawh tawh ngei ang. Tute pawh hian keini a hminga inlalte leh mualkilte lung in ti awi a, he khua kan awm chhung hian thuchhia rem ngai lah kan nei lo tih theih a ni e. Khawthar Sezawlah hian mitin kan hrisel a, buhbalah kan kut a hmui ka beisei a, satinte lawina tlang a nih bawk avangin mipa tawh phawt chuan thangchhuah hial kan sual tur a ni. Lei do te lakah lah a him tawk tura ngaih a ni a, kan tun hun tawn chhoh nen lah kan himna tur a ni ngeiin a lang e. Khua leh tui te u, inchungah hian lawm thusawi ka ba a, he hun min zui kai rak khawp a ka lakah inrinawmna te hian ka pial ral kai ni thlengin ka thla a ti muang tawh dawn a ni. Khaile, khu a tlai zel. Kan rel lawk tawh angin nunau te, tar leh hmeichhia te hi tlangval rual ten min kawi anga kan hnung lama patung chin te chuan hnu an rawn dal dawn a ni tiin a han au ta loh lo va. Heti an lalin lawm thu te sawi a an khawsak zui dan tur te a han sawi hi mipui te chuan lawmin an au ta ruih ruih a. Hetiang reng a lal tha, mahni khua leh tui te ngaihsak mi lah an tam lo bawk nen, Hranghlei meuh hi zawng lal nih a tlin zia lah an hre chiang zual hle a. Rei lovah mualkil ten hma an han hruai a, heta a nawlpuia an han inzui chhuak ta nguah nguah hi Lusei pi pu te nuna hun lunglen thlak ber pakhat zawng a ni meuh mai.